New South Wales, Australia Luton khwa chu khote takte ni in ami chengte po antam lo hle a kumsang ni som panga khan kumsom ni paruk mi Stephanie Scottile akopui arona te po chuta chuan chengve in anni pahni hi naupante da tanga inche to le in kom chho anni a hun aliam zel nuwa po thian thatak ni chho zelin anin ngai na ema ma se arona kumsom ni pakhat alotlin meu chuan anin thian thatna chu in ngai zona alo changin an pahni chuan khwanu samsui angmai hian anin rem hle nge ani Stephanie chungti po chuan an fano chu mi felle zaidam takmai ni in afing ema chu mai ba ka mi hlim thei tak ni in nui mel apureng mai ti in an soi tin apa hi zirtir tu ni in ani po hian apa hnung zui chawin zirtir tu thale fil tak ani a Luton High School a English de drama zirtirin anna a chuan mi in pizo tak ani awangin a thopuite fakpo a hlongun hle thin ti chuan thaeng musat anin zui hnu chuan arona le Stephanie po chuan kumkhwa a omdun turin April ni som pakhat kumsang ni som panga khan in nei thutiamna nei turin ruwa manna an siamta a chumini chu a fil fai thei ang bera Stephanie chuan kalpui adu awangin a hun po a sen hnem pha hle boka tin honeymoon nuam tak mang turin tahitia booking ti fil to in engkim chu akal twan hle baka anin nei na a an lam dan tur thleng chuan an zir boka ti chuan April tha a chulkar masaber chu ron thlengin ani nei ni tur po a hnai ta hle mai hemi chulkar hian arona chuan Stephanie chu khopona party na kal turin soma ma se Stephanie chuan azirlai ti ta na ruam manna a siam sak chu zo lolo adu thosoin alo nara hei hi an honeymoon hlana azirlai ten ti tur an ne na na siam sak ani nge April ninga chu Easter Sunday ni in chundar som pakhat vela Stephanie chu a thona skola athil lo siam lokte wada turin akala akar pona apark zo hnuwa school bolloka a thopui te chena chuan akal phuta chumi hnuwa an pahni chuan school gate hongin Stephanie chuan alu pa chuan akal le ngala heta hian a thopui chuan lupui lem lovin akal san le maya Stephanie chuan chabi chu kolin English tirtir tu room alut ngala chuta chuan ti tur tul ang ati fel zo hnu chuan hlim taka staff room chu chhuasan le in chabi chu abeka akin gate lam chu apanta a heta annuwa thil thleng ero tu man an hriat pui talo ani heti lai hian arona chuan anupui ni mai tur chu areitaria wasia in angai to angreng hle maya a phone a text message te awathon reng boka amai ro chu chhana reng adong let lawa nitlak nuwa po Stephanie chungchanga engma ala hriat lo awangin angai a thalo ta hle maya zandar sari le achan be in thlengin Stephanie chu alo la ho chuang lawa akar po motor reng omlo amai ro chu ain ngei to chian hnuwa anupui ni mai tur din hmon chu hria thiam puin a school thona kalsan ria in neina apal tlang tur chuan atilungai ve deu ani ringin ama a omri adu wanga anga isak le maya chu mai ba ka in nei lam a boy puina sat ema wang chuan aril ru a boy ve na sa theile ti chu arona po chuan a hailo chuti rwal chuan Stephanie tan anuam ti zong tak ani be reng boka tin Easter Sunday mani po hian azirlai ti hniana amo kor tur na zia thole ani nei na aro pui tur zia te chu phurmel taka lo shel to in nei chu a hu phor ni lovin a chak to hlein alang zok ma a ama iro chu chumi zan chuan Stephanie chu aron hotami alawa atu ka chuan arona chu mu thalo ti sha takle phakdewa ron tho chhuakin chumini po chuan Stephanie chanchin chu engma hriat lo tak zela wangin a chung te chu awa beta a ma se anni po chuan a chinchang an lo hriat bik lo thuin an lo chang dai mai ti chuan tlailam darli le achan be vela arona chuan police bi in anupui chu darkar somni pali chunga abo do thu awa report tangenge a police te po chuan nu chuina chu tan ngalin ama mai ba ka akar po abo telawangin school chhuasana khoilai emovela ache swal pala an ngai dewa chutiang din huna ding theireng ani awang chuan aranglamin helicopter tinen an zong tangal chara chuti lai chuan police te chuan mu ani nun berna Luton High School chu enfiatorin an vakal ngal boka tin aboni kha Easter Sunday ani awangin
khaminia school a omve mitlem te chau chu lo omin chu chuan rin hlel tur ati tlem pha in kong tam taka police te chu nu chuina apui phiana heta hian Stephanie te staff room an han enfia vel chuan alarm system lo chu dar khatle minute somthum pakhata ti top ni in dar khatle minute somthum pariata atinung le ti a hmu theya chu chuan hemi hun in kara hian ngei ti alantir boka amai ro chu ngei ti bak lo chu sia theidang an la nei lawa chumi nuwa a phone chu find my iPhone mangin zon chwa an han tum le a ma se a phone chu zon hmu theina allowin off dai mai hengba ka hian a bank account le social media a account sang te chu nili atang khan engma khoidang lamna a omlo ti an hmu chhuak tel bok ani ti chuan April ni sari alo thlen meu chuan Stephanie bo tho chu social media sang alar to hle maya chanchin thara te puangin Newton kho chebel chu khotlangin an shot kwalta a amai ro chu Stephanie omreng an hmu zolo ami zia le nung chang en chuan hetiang te tlat maya chin shat lawa abo thut mai hi a om lo hle a hei wang hian engemaw tak achunga athlengani achung te po in an ring hle maya chutia bo zonga an boilai tak chuan wane thlak takin khaminia Newton High School hnaya om thushe to pakhat chuan chundar hni vela thilrit mel deuh hnukri a hriat tho a soita hlau maya chuta chuan skula thok pakhat chuan police hniana Easter Sunday to ka school avakal chuan an school chokidar lo om dan chu mak ati tho shilin Stephanie chinchang azoa anui khik suk thole a hmaya hamna hnu ma a om thlo tho a shilta a heta school chokidar hi Vincent Stanford ani in kumsom hni palimi ani a chutianga police ten a chanchin an shat nu chuan thu zo fi atana kovin ani chuan Sunday ya reilote skula alu zok tho soin bolhlo boma bolhlo om ang a chhop chwa tho asoya chu mai ba ka skula a om reilo thote Stephanie nen po a anin mu man lo thote ba ka chuminia dora e torleya a chwa tho asoya amai ro chu police ten ador kalna chu an bazo cheng le a ma se dor ero Easter Sunday ani awanga nilenga anin khar thu dor nei tu te chuan an lo shel dai thong ani heta tangche hian Vincent na chu arin hel om ta hle a sha in an ngai ven zui ngal ta boka police ten Vincent om na chu chui chhuakin a ai cheng zo ka thu zo fia tumin an vakal le ta a ma se an va thlen chuan Vincent ero alo om ho lo chuta chuan anu nian cheng dunin anu chuan police chu an in enfia alo phalsak ve maya heta an dapna hian police te chuan Stephanie car cha bi le gate cha bi chu an mutatlat mai chuti mek lai chuan Vincent a poron ho in a car chu an lo man sakngal boka tin a car hnunga chuan thisin kaina moni in an in kota chuan motor ke thla alang boka amai ro chu Vincent a car ke thla ani lo thung hengba ka hian carbon hnaya condom man to ni om tak char ni in a korpo Vincent a bedroom an char le a hetiang ani ta ka wang hian detective te chuan Stephanie Bonia a omdan dik tak soi turin an dita a ani chuan thlala kwala a chwa thu soin a camera chu a koka heta hian police ten a chunga thlak an han en chuan arin phak bak thil an mutatlat maile an thil mu ma sakber chu me cherwang ni om tak kang ut vek to aloni ma se Vincent a chuan film shooting na ami ani tho soin film thua a thla alak tho soile a amai ro chu police chuan an thil mo chu Stephanie ruangbak ani an ring ta meu lo te chuan Vincent Stanford chu man ngal ni in Stephanie bona thu boya le tual tha thu boya in nam hnoina anei ti puan anita ani chumi hnuwa an chuina kal zela a phone le a laptop te chu me cheno pang kumtling lo thalak hli ra lo khatin Newton High School mi le dora thok me che pahni te thalak hlir alo ni a hengba ka hian online a hmu no pang khoi khemna ten om tak tak thalak te po atil nual boka te chuan Stephanie ruang chu hmulani lo ma se Vincent chu April ni kwa khan tual tha thu boy ortir anita a hetila hian Stephanie ruang omna chu chuizel ni in April ni som abo atanga ninga na chuan thushe to pakhat hian police te hna Easter Sunday tlai darli vel khan
tuiluan korbul hnaya kar a hmuh thu a soi ta hlo mai chuta chuan mi pakhat kar atanga ron chhuakin laptop ni om tak kora a the thlak thu a soi boka heta hian hun rei lote a police te chuan laptop chu zong hmu in Stephanie ta nge ni ti an fin fia theida boka te chuan police tui hleu thiam te chuan Stephanie ruang chu New South Wales luya hmu be sein an zong le a ma se ni thum an zon hnuwa po an la hmu ta chuang lo a mai ro chu beidong lavin an han zong zela a topa chuan Stephanie Scotty ruang chu hmu ani ta hlau mai Luton High School atanga kilometer somsar ivela hla chuan anin nei na ni tura anti hmania Stephanie Scotty ruang chu hmu ani a chulai chu thingmun ni in Kokopara National Park khwam chung an nge heta ruang anwa hmu hian akang na sa hlea ma se atak sarwang am chu hmu thei tokin alaral lo thung forensic lamina an han en fia no chuan alua voisom level z vuak ani ti hmu chhuakin hetia alua nataka vuak ani awanga thini in an soya chu mai ba ka ngonga vi ni in chumi hnuwa ruang chu hmun hladewa kalpuin a halta aloni a chung an thil hmu chu atang chuan Vincent a camera a thalak an hmu kha atak tak ani ti a chiang ta hle a te chuan Vincent a chuan police chu abiak du thule in pawng tora a in pe to thu a soita a heta a in puanna hian police sen Stephanie ruang chu an hmu to ti shelavin a omna song le thil thlendan song chu a shil ta veka Vincent a chuan police hnena chuan Stephanie a hmu ralwal khan tual tha chak na ril ro a put thu a soya ti chuan rang taka a inawa ho in pawng swalna tora a ruang manlok manrua chi sang kot kolte chemte te le thil ti faina te chu awala a alet le pa hian kalkonga Google atangin mo pawng swal ti lampang a search pa boka awa thlen le chuan Stephanie chuak tur nen in tong man che in Stephanie chuan Vincent emel pa chuan hlimhmel devin anui sanga chuta akal pel don che atia Vincent a chuan abana man betin akwa ngala chumi hnuwa school bongroda na ruma chuan a hruailu ta aloni hun engemaw chen hnuwa Vincent a chu arila tama wangin an ina hole photin coffee le changtlema zongin awa in hno puar le te a chuti lai chuan Stephanie chu bungroda na ruma chuan ni khoshilavin alo le dreng maya te chuan thila e zo hno chuan skula valet le in Stephanie chu akaron ken hnunga chuan a hnuk luta a chumi hnuwa let le in Stephanie lu avuak na thisen perte chu awati fai le veka chung thil zong ati zo chuan kar chu tinungin an in lam apan puita a heta an in awa thlen chuan Vincent chu a unaw pa le anu tinen anin bile phuta chumi zo chuan Kokopara National Park lama Stephanie chu hruain chuta chuan a hal zuya ti chuan Vincent a chuan Stephanie in hual na zongbon chu lak sakin a driving license plate nen a phirpui a unaw pa Marcus Sanford hnena awathonta a heti lai hian ani Marcus a hi Adelaide cheng mekin Stephanie zongbon chu tlereu dora a shal hnuwa license plate po chu ati chhevek boka hetia ain puanna hian Vincent a chuan Stephanie chu adam line emo a thi hnuwa a taksa a khwai khemlo thu a soida sa hlea ma se police chuan an oilo hle thung an hnuwa phei chuan pawng swal thu boy ortir ani le nge ani Vincent Stanford a hi Australia rama piang ni ma se kum thum chau alani lain a chung te nia Netherlands rama an pem ta deya amai ro chu a hnuwa New Wales South an let le ta thowa tin Vincent a chuan police hnena chuan kumruk mi lek ani atanga twal tha chak na rel ro a put thole kumsom pahnih lek alani lain anzirtir tu po arek beto ni in asoya hei wang hian a thian de chuan mi hlo oma ngain an kom du lawa chu mai ba ka mi adik tak ni in an sheboka tin ami ze hlo tak awangin nung chang siam thatna skula te an da le a amai ro chu chuta chuan mi tlem te bak omlovin tuma akom lawa tuma abingai buk heklo hengba ka hian wantlang zinga chuan pangai taka nun ahman ve theilo thu soin midang anga a hlim ve theilo thu le a thin lung engma ina a khoi ve theilo thu chu a soita top maya a hnuwa phei chuan psychiatric center da hial ni in chuta chuan
autism le ota nei ti hmu chwa ani a ma se azia de hnu chuan an chwa le tamaya a chwa hnu chuan sipaya emo university a emo lu adu hle a amai ro chu khoizo ka ma atling talau ani hemi hnu hian na sang sang azong chhota a ma se khoina ama thokre ngai lo thung Luton High School a hian karnga chau thok tora inrem siam ani a ma se a tho that awangin a tho hun chung chu an po se sak aloni amai ro chu mitam takina an hriat lo chu a tho ter khan me cheba ju ma alut ngun theile a heta a phone an han infia sak le zwal hnu phei chuan me chetei rol pakhat chu lo zui run sabikin a thalak po sang ni chuang zet alo ne reng maya tin ani mai ba ka hian nula pahni dora thokve ve chu an thalak anei nual boka chu mai ba ka azui rok na sat le rol hi Vincent hian a en thana sabikin voi engemazat an in thleng azui ronia hriat ani nge nge heng ba ka hian adeiria te po a ho hun le ina tanga a chho hun de thlengin aziak nuala heta alandan chuan Vincent hian hetli rol kumsom pani mi hi atir chuan ruk bo atum zoka ma se arwa manna a hlo chamta ka wangin Stephanie chunga atwan ta zok ani tabir mai ti chuan Vincent a kar hnunga thisen de chu Stephanie thisen nge ani ti finfia ni in kondom chu Vincent a man nge ani ti an finfia theita boka hei mai ba ka Stephanie kor hnuai po a hnuwa an char le nge nge bok hetianga rap thlak taka a che ta wang hian Luton khomi puite chuan Vincent chu an dem tak zeta Stephanie tan ti in Lutona ezon hmun le dor sang sang te chu in khar vekin khopum pui chuan Stephanie chu an sun tlang hle a te chuan an voini tu khian police chuan Stephanie chungte wa be pop le in an fanu thina chungchanga midang an man le to thu an wasila heta hian Vincent a phirpui a unau pa Marcus Sanfota ani thoshilin Marcus chu Stephanie twal tha thu boya in nam hnoina ane awanga thu boy ortir ve ngal ani a juni som kumsang ni som paruka Marcus chu kotma in lanin athil ti zongzong chu apuang tavika amai ro chu a unau pa Vincent chuan abum tho soin Vincent a thil swalti engma hriat pui lo tho asoya heta hian za chuan achung thu rel sakin kum khat le thlathum lung in tang turin a hremta a amai ro chu mitam tak chuan Judge Rorel dan chu an du lo hle a achan po Marcus chu hunrei jok tang se an du wang ani ber Marcus chung thorel ani hnu re lo te a Vincent po chu ron in puang vele in Stephanie Scotty laka ache dan chu kim taka a soiba ka rong taka a tha thule ten om taka apong swal tho chu apuang tange nge a te chuan Vincent Stanford chu dam chunga lung in tang tur le pong swal khi sawangin kumsom panga tanbil turin za chuan achung thu arel sakta ani heti la hian Stephanie Scotty chungte hi an khongai thlak hle a an fanu fel le nu nem tak chu rong taka tha khwai khem ni in an laka tanga lak sak ani a mahun eng tak nei kha hun lo taka cholta a tin Stephanie pasal ni mai tur aruna tan phei chuan tor thiam har hle ome karlawa in nei mai tur kha wana a chhausan ta si amai ro chu indom kun rengbik lavin kumhni hnuwa hmangai dang nein hlim takin a om vele theita ani